Bung som ni pathum na pial rala leng ho hun vela tang chon chawngmawi chatla hniam zual ta tlat maya mengmang hlei lo hian a pon sin tlang te chu zu ta alu te chu alei ton chen reng mai bawk ani a pa thla phang chuan chawngpui tin ko mol mot thin ma sela hreom poina lang lova Hrangchhuana nu chu zun jung farhan po tho lovin a bula chu thu chot reng mai ani a hmai leng hong vel te chu la po hoina hru heu renga zanlai bia chu zal tan ta a che pei to lova a thole hal thina a thok zong chuan a om chu sep kang dora a rok chu ron le hrai thina chu ta le a ke chu voi thum vel han leng mar ora a tho chu zoi ta tial ani engma mulo ti riat ta khin ron meng le a theile wa chung lam ban pa chuan Hrangchhuan ka local pial ral zoi te hian han ti a ban chu la thla noka a tho po chu to ve ngalin chawngmawi che thita ni chu tinga han om vel lai chu Hrangchhuan nu chuan lungche em hian mami enga tinge khatingin tisu karem tilo ka phal lo Hrangchhuan mama local lek su tin a tap ro iroya chawngmawi tin chung chu tap le mang ang auri hian a thum chur ani ber mai chu tia chawngmawi nu ka han cha fel che a chuan Hrangchhuan nu chuna pondum thar ken chu phor chuakin line nat le lungche em a tap chung hian Hrangchhuan chu ni pondum nei to kha nangin hei hi nei ve thung don ni o pial rala chun in han sin du nanga o in van moi dun don tak em ka van mu chak cheu em ati a pondum chon chawngmawi ruang chu khu a Hrangchhuan pa ve thung chuan silai thun tling el ola thun chu po na pu chuaka luka puya dingin ring deuh mai hian chawngpui ka mo huai sen zam reng su ipa Hrangchhuan pa kala dame ti a silai chu han kap throi mai a chuta silai zen chu han thun le a ring deuh mai bawk hian Hrangchhuan ka fapa kha chawngpui lo kale thatakin lo tiang che lo thla thlam reng su ati pa in a silai chu han kap le throi ya ari chon dai vel chu hol khok rui mai ani chawngmawi hnuk cha hlima an tap noi han re fel deuh duak nuwa chuan Hrangchhuan pa chon chawngmawi pa hnen a chuan chawngpui pa tite thili han soi dun lok te ang hei ka dar khuang hi chawngpui mana tan te ka ron sin ani engtin momin ngai pui ni ingai dan lo zong te lo ni lo chuan thil ka ti sul ni der mai dona han ti chawngmawi pa chuan Hrangchhuan pa kau han tluk lo tak che em engange ka ngai thim lo te lu lang ni ke chun mane mo le lam ka lo ngai to phak ve ngai reng hlei nem ma se kan fanu kan fapa te nu pangin kan ngai mi Hrangchhuan hi ka mak pa ka chuan le ka du em ani ka lo ti thina sin ma se ka mak pa chung ka thil ti sul len zia hi a hnukul chun soi zom theilovin a tap don tamaya ma se Hrangchhuan pa chuan chawngpui pa chu tiang zo kan ti don ani chuan ani tak hian a lom chung a thil ti sul na sa i khomi te that thin chu tiang zong chu ke ni u na hian thil soi zom lo te ang chu tiang ka dar khuang chawngpui mana ta na min lo pom sak du chu ko han lom tak em ka thin tam huai mai han ti chawngmawi pa chuan a tha vek ani le o i dar khuang chawngpui kan oyanga ka dar khuang Hrangchhuan kan oi bokanga kanin chon tir vut mai don ni han ti a tu khu lo war chuan chawngmawi pa chon upa te le walu pa ho hne na chuan ni zan khan chawngpui man dar khuang a pasal Hrangchhuan pa Hrang tin luaya riang pui lal hne na tang ka donga chawngpui poin lo mu thau ang khan pial rala Hrangchhuan hne na loi ngal ani kha Hrangchhuan kha kamak pa ni chawngpui ka u nau pa Hrang tin loi mo ni boka Hrangchhuan kha kuang ur ani lo ang bok hian anupui chawngpui po hi kuang kan u lowang kota hin kan phum ve mai don ani han ti lal to ki le Hrangchhuan nu chu chawngmawi ka tang chanchin loi hreton sa vek ani to wangin anin mutir phata tang khan ani nelin ani ngai na ton hal em maya Hrangchhuan nu in chip chiar le chiang zo ka hre ta chang em Hrangchhuan chanchin an man dan te zolbu kan ti dan le kap zot na tran pui dan te an tha tak dan te le chawngmawi chanchin Hrangchhuan ne anin kobruk dan te si aya fin bum dan
Hrangchhuana kan ve thei lo wang amol phone sat jiate aluan in lama penge nge tura in po cha na le aim pe dan zong zong te chu chiang le chip chir takin Hrangchhuana chu hril fai ta veka ama khan Hrangchhuana hriat chin cho kim chang lo em maya chu tiang tak chon Chawngmawii na fa pa chu lo hmanga in alo tur na sai alo tur hnem to a to pa chuan thi pha ta nge ni ti chiang le zolal to ki ka tang han hriat chuan Hrangchhuana chon Chawngmawii chu lai na ting khongai zol em maya aril runa chon a om chu domin akun ngoi ya akhur zoi zoi mai ani atu ka chon bung pui tlangwal ho chon Chawngmawii thlan chon kota chu an lai ta tut lut maya tlangwal thlan lai ho jing ka chon om ve chu Hrangchhuana chon ru hian lo thlir wanga a mele taksa le a fu ken vo dan chu moi tin en chet dola ti em mai ani mi pa mele taksa pian mang tur dik taka punin ri a fan ro lo pui mi thla lang halin so tlangwal sa chumak patan po ai om lo ngot don so tiril ruwang wanga Chawngmawii chu han thi chia tanga phu mani thlengin silai ri chu chat lak lo ni bermai Hrangchhuana pa chona fungki khata ajena ken kha ka prok feka Chawngmawii le Hrangchhuana te oina dar khong chu chat lak lo vina in chon vut ring mai boka chumini chon bung pui khole chevela chon khuwa tapa borok chumai khu ang tak pan tak hian atum chu reng maya ni eng cho dul rui ni leng mai ani chunglam van chan vitlak lama chon sara jam rai boka phum tura ronga han choi kan chi atanga thlan chung an han da fel chung jong lak phei chuan bung pui kho silai om jong jong chu in phaman jatin an ka pa silai pakhat han ka a ari khogre rui han top ma chi in adangan han ka ble zela chu tiang chon bung pui kho chung borok chu silai ri le khu le silai zen rim hian a kha hian a khat mu pani bermai chu tiang chon Chawngmawii chu pa tiang tak khan an kota thlan tur an lai chon an phum ta a alo nga fak berani thin ang ngei khan kum khu en then le to ngai reng lo turin pial ra la Hrangchhuana hna chu thleng ve ta ni Chawngmawii pial ra la Hrangchhuana hna loi dan chu tiang hi ni khatiang Chawngmawii nu ka han cha lim chona Hrangchhuana pa in Hrangchhuan ka fa pa kha Chawngpui lo kale tha takin lo tiang che lo thla thlam reng sung che o tia silai han ka ri khogre rui chu are fel che tia khan an kho pan hing kar kong khoi kai zon vel tang chon kutum tiat vel eng pan hi in nai tak hian van lam panin chak tak hian an thlok chho dun jar maya a mu ma satu no pang deuh te chuan a khu Chawngmawii ser chi ni omen ti a upalam deuhin an han mu ve chuan khochana ni khochana an han ti a athenin choi fani zok lo mon lo ti ve boka makti tak nan thlir reng lo mani van thim chin an thlen chon chung eng pani te chon in fin ta a pok ri dura en tu te chon an mu phak ta lo wani mak an ti hlom ngei mai Chawngmawii le Hrangchhuana an ni chia mai an ti nak loma zan ko in dar khong ari vut ringa a kha tokin silai ri thoi reng mai boka jing kho fingla cha ma dewa chuan kho chaklam kolbul tang chu arsilian bik em mai pani hi in nai tak mai nan lo lang dun ta vu mai ani an len le en em awangin kholai te po chu en thei deuh thowa chung arsilian pani te chun han mu chuan ni jana Chawngmawii le Hrangchhuana van pial ralan kai dun lai kan mu te kha in then le to ngai lo tu ren zui hlin ta je lani khin ti a arsilian zo chu Chawngmawii ti in ate jok chu Hrangchhuana an vu a an hnung deuh hlek an mani ron nai ve taka chun arsidang eng ve deuh tak hi lo lang ve le a khi siai po khana lo zui zel thoni khin ti a chung arsi pathum te chuna hnu ze la po mi chun la in en le chui bi kan lo ni ta ze la ni hi un engemaw kar dana Chawngmawii le Hrangchhuana chuan in kop chang an nei thina siai chon engemaw chang hian Hrangchhuana ai ma Chawngmawii nai jok chang an nei fo thina ni ma se Chawngmawii cho di ve ngai lo mi tam tak thil hre chiang lo te chun siai hian Chawngmawii kop chang an nei ve thina mon te thina ma se arsi an chan hnu po Hrangchhuana nen lo chon Chawngmawii an in di ngai lo wani bung pui khuwa nu la tlangwal an ni ho la ya siai nen an in ngai thina mo ti tura fing tak mai mi tam tak lo bum thinang zel khan van pial ralan kai tlan hnu po mi tam tak thil hre chiang lo jok te tun thleng hian Chawngmawii chuan la bum zui zel ani hi Chawngmawii le Hrangchhuana te panin hmangai na chuan
an ma ni ve vi chon ming chen na le lung oi takin chir na tel lo tuana na me lo le to pa lung oi tak chung zelin midang tu ma mo che le hu na tel lo thi na thlena midang te ta ne ra chon manin thiam lo na le ril ru takin du sak ton na le in poi sak ton na hruya phuar in rem na tak takara chok thung ta ni rol u hla phu thiam pakhat chuan van hnoi mi hril siar hming thang Chawngmawii di to na nawang anur ngai lo anin di e chor thlapui eng roi karan nang po mi u rel thang don bik su tin an lo phu hialani kan Mizo rol u le deuh te chuan Chawngmawii le Hrangchhuana in di zan hi chuan mei chia tu poi va thle mila lo thlin ol deuh bik thin an lo ti thina dik tak mo tu har hril fi na pakhat na silai thun tling silai ka tura zen tam tham deuh hleka thun pahnih na lai phir silaya mu chhuana dot pahnih om pathum na mane muale manle mual meche pasal nei tur man palina kuang ur manlai chon mit thiruang hi kuang anga siam thing korong chung an da a me sai ti sa jong jong troi ral theng nan ura aru cho om thina ni kuang ur chung hi arein hau tak em maya miro pui deuh te chaw an thinan ur thina ni pangana fin bum fing taka bung parukna khuwa ta chon boro ka mai khupan taka jam chu ka ni engte podul de ru thina ni pasari na traw mai serchi ram ho chi khatan nga ya zana mai serchi nen zui di thina ral tang cho mu thei ni pariat na khochan mei eng boro ka thlok dam lo tharau ni nge an ngai ani pakuana choifa he poi mei eng boro ka thlok dam lo tharau ni nge an ngai ani boka dam lo ina tanga thlo chho chuan dam lo chu thinge nge thin an ngai ani zonom thei thang te pakhat na Chawngmawii thi ve le kan Hrangchhuana point enge ti pahnih na Chawngmawii thi hnu khan tlang sin le hrang tin loi khan eng thu ngen soidun pathum na Chawngmawii kuang ur ni lo chan khan soite palina Hrangchhuana nun Chawngmawii khongai zual so chan le a zui tak dan khan soite pangana Chawngmawii thi ni khom dan kha soila Chawngmawii pial rala Hrangchhuana hne na loi dan khan soite